Isua hnung kan zui avangin tihlum tura tih kan ni. Ka u an tihlum hman a, kei erawh Isuain min chhanhim a ni. Ka hming chu Yusuf Khalid-a a ni a, Muslim sakhaw ruh lutuk kar apiang leh seilian ka ni. Kan sakhaw dan chu ka zawm lo ngam lo va, ka zawm loh rualin hremna nasa tak ka tawh dawn vang a ni pakhat. Ka pianna ramah chuan sakhuana kan la urh sun em em a, Islam rinna chu rinna satliah mai a ni lo va, kan thil tih engkimah kan sakhuana chu kan lantir tur a ni. Boruak kan hip te, kan tui in te leh kan thisen zama thisen luang te thleng hian a la in min pek vek a ni tih chu kan hriat dan a ni. Dan tam tak hmanga thunun tlat kan ni a, ka tawngkam chheh te chuan kan sakhaw dan a bawhchhe tur a ni lo va, ka thawmhnaw hak te thleng chuan engmah thuneihna ka nei lo. Bawkkhupa tawngtai dan te chu ka naupan tet atanga zirtir ka ni a. School ah pawh Quran bu chu zirlai pakhat mai chauh ni lovin engkim a engkim a ni a, a bu chhunga inziak ang chiah chiah lo chuan kan nung ngam lo a ni. Kan zirtirtute pawhin Quran bua thu inziak te chu kan rilrem zawng a awm lo a nih pawhin eng zawhna mah kan nei tur a ni lo va, kan zawm hmak hmak tur a ni tiin min zirtir. Ka pa phei chu kan sakhaw lama rinna thuk tak nei mi a ni a, kan khawtlangah pawh zah kai pawl a ni. A tawngkam chhuak te chu kan za em em a, ka nuin eng kawngah mah a hnial ngam lo va, inchhungkhurah chuan thu a nei em em a, ka nuin nitin a rawn a bawl sak a, zah takin a thu a zawm thin. Ka nu chu inchhungah a tawng tlem hle a, a chhan chu kan sakhuanaah chuan hmeichhe thusawi ngaih pawimawh a ni lo va, Hmeichhia chu ngawi renga inchhungkhur enkawl a, a pasal thuhnuai a kun tlat tur a ni a, a duhdan te chu a sawi lan ve a thiang lo a ni. Duhdan a neih ve pawh a thiang lo va, a dinhmun hniam tak chu hrehawm tihna chang pawh a hre lo va, a awm ve dan tur reng emaw a inti a, a chanchhiat zia pawh a ngaihtuah ngai lo, a dinhmun chu ngawi rengin a chelh tawp mai a ni. Ka nu leh pa te chuan strict taka kan unau min enkawl chu thil tha berah an ngai a, Sharia dan chu zawm famkim an tum hneh hle a. Kan unau chu strict taka min enkawl chuan mi tha tak, kan sakhaw tana mi pawimawh takah kan la chhuak ang a, tichuan kan chhungkua chu chhungkaw zahawm tak kan lo ni thei dawnah an ngai. Unau pathum kan ni a, a milai ka ni a, ka u hi mi chak tak, Nu leh pa thuawih tak leh fingfel tak mai a ni a, min hmangaih em em a, kan sakhaw rinna chungchang a tuipui hle a, kan nun hi kan ta a ni lo, kan engkim hi umah ta vek a ni tiin min hrilh thin. Kei chu kan chhungkuaah ka danglam bik a, ka danglamna erawh chu tumahin an hmu lo. A chhan chu ka danglamna hi ka phawrh chhuah a thiang lo. Kan sakhaw rinna hi a mak ka ti a. Pathian, heta Pathian a tih hi anmahni Pathian a ni. Pathian hi mi khawngaih thei tak a nih chuan engvangin nge a mite hi amah hlau reng reng a kan nun le tih chu ka zawhna neih a ni. Ka tawngtai apiangin Pathian nena kan inhmangaihna a pun ka beisei teh reng nen amah hlau reng rengin ka tawngtai a, ka duhna te ka thlen ngam lo va, ka zawhna neih te lah ka zawt ngam hek lo. Fapa in a pa nun rawng tak a hlau ang chiah hian Pathian chu kan hlau va, hei hi thil dik niin ka hre tlat lo. Kan rinna leh hlimna te hi a inhnerem ve thei lo. Zan khat chu ka pi in a bul hnaia thu turin min ko va, ka pi chu tar tawh tak, zan tam riak pai tawh lo a ni a, ka pi chuan kun hnai turin min hrilh a, a ka zawnah chuan ka beng chu ka zuk dawh a, ka thih hma hian thudik ka hrilh dawn che a ni, min ti a. Eng thu dik nge tiin ka pi chu ka zawt a, ka pi chu a hawi kual a, midangin min ngaithla lo tih a chian hnuah chuan ka beng bulah zawi chap hian Pathian pakhat chauh a awm a, a hming chu Isua a ni tiin min hrilh. Ka taksa chu a khawng nghal vek a, Isua hming ka pi in a lam ta mai chu mak ka ti a, chu hming chu lam rik pawh phal loh kan ni si. Mi an che loh nan Isua hming chu kan hmang thin a. Thil dangah kan hmang ngai lo. Mahse tunah lem ka pi in Isua hming chu a tha zawngin a lam ta si. Ka pi chuan a la sawi zo lo. I pu thih chhan pawh kha Isua vang a ni sin. Dam lohna vanga thi nia in hriat kha Isua a rin avangin heng misual ho hian an that a ni tiin a sawi a. Ka pi chuan Isua chu ring ve tura min duh thu min hrilh a. Isua chauh chu thutak leh nunna kawng a nih thu a sawi. Hetia Isua chanchin min hrilh atanga ni thumnaah ka pi tar tawh tak mai chu a boral ta a ni. A thu min hnutchhiah chu ka thinlungah a cham reng a, mahse Isua ka zui chuan ka pu angin thah ka ni ve dawn si, ka hlau a ni. Kan sakhuana chu a dik lohna nitinin ka hmu hnem tual tual a, kan Pathian chuan thlamuanna min tiam si a, engvangin nge amah ringtute hian an hlauh em em a, thlamuang takin an awm si loh tih te chu ka zawhna neih a ni. Tlai khat chu madrasa atanga ka hawn laiin rawlthar thenkhatin putar tawh tak an lo ti buai a, an lo nuih sawh lai ka hmu a, tawngkam chhe tak takin an bia a, an nui vak vak a, hming duk tak lo tak tak an phuah sak bawk. An bul hnai ka thlen chuan chu putar chuan min lo en a, mahse a mitah chuan thlamuanna a awm tih ka hmu tlat. Amah nuihsawhtu ten an tihchhiat sak theih rual loh thlamuanna a nei tih ka hmu. He putar hi ka hria, group te tak te a member pakhat a ni a, anni chuan kan rinna ang hi an ring ve lo va, thil tisualtu hrem ai te chuan ngaihdamna an kalpui a, khawvel chu thununna hnuaiah awm lo se an duh a ni. Ina ka va haw chuan ka pa in kan sakhaw chanchin chu a tha lam hawi zawngin a lo sawi mek a, ka unaute chuan Quran bua thuawm te chu vawn tumin an lo zir mek bawk. Ka pa chu ring tak takin a tawngtai a, a rinna chu a chhuang hle a, kei erawh chuan Isua bak ka ngaihtuah lo. Tu chiah chu nge Isua chu ni a, a chanchin hriat belh ka va han chak em? Ka pu tak ngial pawhin a nunna a chan phah hialna chu. Nikhat chu ka bazar a, ka chhang thawp hmuh chu a zuartu hnenah tlawm ka dil a, chutih lai mek chuan ka piah mi pahnih hi an inbe ru a, Zan inah kan inhmu ang a, a rukin kan tawngtai dawn nia tiin an phun sep a, anmahni chu ka en nghal a, mak ka ti hle. An bul hnaiah chuan thil dang lei tum ni awm takin ka va ding a, ka awm dan chu an hriatthiam deuh avangin i kal ang an ti a, an kal ta daih a ni. Pa pakhat kan khua mi ni lo, kan khua rawn zin thin ka hmu bawk a, chu pa chuan kut dawh a tanpui lai ka hmu a ni. Chu pa chu tlai khat chu ka zui ru ta a. Kan khaw hmawra inram tuah chuan a lut a, thinphu dep dep chung chuan ka va thlir reng a. Building pawn lamah chuan ka awm a, ka beng ka dawh a, building chhung atang chuan tawngtai ri ka hria a. Chu pa leh midangte chu aw khur chungin Kristian te Pathian hnenah an tawngtai a ni. A tawngtai ri chu a ngaihnawm em em a, keinin hlau chung chunga kan Pathian kan biak a, a hnena kan tawngtaina nen a inang ve lo va. An Pathian biak chu an hnaih a, an zah a, an hmangaih a, an ngaina hle a ni tih ka hre thei. Ka han bih chuan an vaiin sawm vel an ni a, chhuatah an thu a, an tawngtai a ni. An zingah chuan Pitar chau tawh tak, samtruak var vek tawh a awm ve bawk a. Chu Pitar chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih thu chu a chham a. Mak ka ti hle. An tawngtai pah te chuan an mittui te a tla a, an Pathian chu an kawm ngaih em em tih ka hmu thei. A nawm hmel ka ti em em a, a chhungah chuan va luh ve a, va zawm ve mai chu ka duh a, mahse ka ti thei si lo. Pawnah chuan ngawi rengin ka thu a, an tawngtai ri chu ka ngaithla ta reng mai a ni. Ni a liam zel a, thil dang engmah ka ngaihtuahna a awm thei tawh lo. Nikhat chu ka hmuh pa bawk, Christian pa kha ka hmu leh a, bazar ah bawk ka hmu leh a ni. Ka kut khur chungin ka pan a, chu pa hnenah chuan, Ka pu, in tawngtai lai khan ka hmu che u sin, ka ti a. Chu pa chu a meng phawk vek a, ka banah min kai a, hmun fal laiah chuan min hruai ta a. Eng thil nge sawi chu tiin min zawt a, In tawngtai lai kha ka hmu che u. Isua hming pawh ka hre ve, mahse tu nge nih chiang tak erawh chuan ka hre lo ka ti a. Chu pa chuan min sawi sak hrep ka rin teh reng nen, a hmelah chuan thinrimna a awm lo. Naktuk zanah khaw hmawrah tui chhun chhuah bulah nangmah chauhin min rawn hmu ang che, tumah hrilh reng reng suh ang che min ti ta a. A tuk tlai thim dawnah chuan chu pa sawina hmunah ngei chuan ka va kal a, amah chu a lo awm sa diam tawh a. Muangchangin kan kal a, Inram tuah chuan min hruai lut a, midang an lo awm ve nual bawk a, a hmaa ka hmuh pitar te pawh kha a lo awm ve bawk. Engvangin nge hetah hian i rawn kal tiin min zawt a, a chhan chu ka pi in a thih hmain Isua chanchin min hrilh vang a ni tiin ka chhang a. Chuti nih chuan i kalna tur dik takah i rawn kal e tiin nui chungin min chhang a ni. Lehkha them min pe a, a chhungah chuan thu a inziak a. Chu thu chu ka nun thlak danglam hlawk tur thu a lo ni reng mai. Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u tih thu hi. Ka mittui a tla nghal a, ka thinlung chu thlamuan neiin a khat a. Chu thu chu ka chhiar nawn mawlh mawlh a, Peter te chuan Bible kan kawl ve thiang lo va, chuvang chuan a thu in muang changin kan vawng thin a, kan thluakah kan khung tawp a. Kha i lehkha them ken kha Bible thu chhiar theih kan neih tlem te zing ami a ni a, rangkachak ai pawh hlu a nih kha, tiin min hrilh a, tawng pawh ka tawng thei lo. Khami ni chang khan ka nun chu a inthlak danglam a, keimah hmasa kha ka ni thei tawh lo, ringtu thar ka ni a, min tlantu ka la hriat chian lutuk loh chu a rukin zantin ka be ta thin a ni. Min tlantu chu a chanchin hre chiang lutuk lo chungin ka theih ang tawka nasain ka be thin a. A ruka Kristianna sakhaw vuan te kan inhmuhkhawm chuan nunna thapin hmun biruah kan inhmukhawm a. Kan inhmuhkhawmna ngaiah pawh inhmukhawm reng ngam lovin kan awmhmun kan sawn kual thin a ni. Kan nunna chu a derthawng em em a, man chhuah kan nih vaih chuan kan nunna in kan thil tih hi an rulh a ngai dawn a ni. Keimah pawh hi man chhuah ka nih vaih chuan keimah chauhin ka tuar lovang. Kan chhungkua ka ti hmingchhia ang a, keimah vangin ka nu, ka pa leh ka unaute nun chu a chhe vek thei dawn a ni. Chutiang khawp chuan ka duhthlanna chu a pawimawh a, mahse Isua chu ka thlang fan fan tho a ni. Kan group a Peter te hnenah chuan man chhuah nih ka hlauh zia chu ka sawi a, ani chuan Isua hnung kan zuina kawng hi a nuam lo va, kan hmangaih te, kan zalenna te, kan nunna ngei te pawh kan thap a ngai a, mahse amah kan thlan tlatna hian rah tha a chhuah ang a. Kan thil chan te aiin amah kan thlan hi a pawimawh zawk a ni, tiin min chhang. Isua hnung ka zui tlatna chu ka cheziaah te thup loh theih loin a lo lang thin a. Ka unaute pawh chuan chhungkaw tawngtaina kan neih lai chuan ka rilru ka pe tak tak lo tih an hre nghal a, zawhna pawh ka dawng nghal. School-a kan zirlai buah te chuan kan sakhaw chanchin ngawt kan zir avangin lehkha zir te chu ka thatchhe ta em em a. Ka pa in min hauh phah fo va, kan rinna a in an loh miau avangin ka thiante pawh ka kawm tlem phah ta em em bawk a ni. Tlai khat chu a rukin kan inhmu khawm leh a, kan zinga mi thenkhat te chuan an Bible chang vawn sa te chu an chham a, zawi te te in kan tawngtai a, thinphu dep dep in Pathian chu kan bia a ni. Ina ka haw chuan ka pa in, I va rawn haw tlai ve, khawiah nge ka la tiin min lo zawt a. Ka thiante nen lehkha kan zir thuin ka chhang a, ka pa chuan min en char char a, ka thusawi chu a awih loh hmel hle. Zanah chuan ka thin a phu nasa em em a, ka pa chuan min man chhuak ang tih ka hlau hle a. Zanlai pelh tawh dar hniah chuan mi zawng zawng mut reh laiin kan kawngkhar chu thinrim tak hian tu emaw in a rawn chum tih hriat takin a ri bur bur a. Ka pa chuan mak a tih hmel hle a, ka nu chu a hlauhthawn hmel hle bawk a. Kawngkhar kan va hawn chuan Sharia Police kan sakhaw dan lek kawhtu pathumte chu an lo ding thup a, ka pa chu a khur zawih zawih a, kan veng chhung mi thenkhat pawh a piah deuhah chuan an lo ding thup bawk. Khawiah nge awm in fapa phatsantu chu? tiin ka pa chu an vin tuar a, ka pa chuan aw khur zawih zawih chungin Tu maw? a ti a, Sharia Police te chu rawn lutin inchhunga ka ding lai chu min rawn kawk a, Nang kha rawn kal teh! Min ti a, pawnah min pawt chhuak a, ka kut min phuar sak nghal a. Ka nu chu a ṭhing ṭhi hnawk a, a ṭap zawih zawih a. An hnenah chuan min chhuah turin a ngen mawlh mawlh a. Ka pa erawh chu a zak lutuk a, engmah pawh a sawi thei lo. Kelawngin khawlaiah chuan min kalpui a, mipuite pawh chuan min zui zel a. Hmuhnawm ti takin min en a, truck hnungah min nawr lut a, an khar zui nghal a. Ka rilru in ka tawngtai a, Lalpa chu min vengtu a ni tiin ka phun mawlh mawlh bawk. Truck chu a ding a, min mantute chuan min pawt chhuak leh a, concrete building pakhatah hian min hruai lut a, chair pakhat a lo awm a, chu chair ah chuan min phuar bet nghal a, an zinga pakhat chuan kan sakhaw phatsantu, Pathian sawichhetu, kan hnam phatsantu i nih hi tiin min vin tuar a. Kan puhnaah che hian sawi tur i nei em? tiin min zawt a, hlau chung chungin Isua ka phatsan thei lo a ni tiin ka chhang. Chu chhana ka pek rual chuan ka biangah na takin min beng hawi sawk a, Mi aa pa, kan Sharia danah chuan nang ang misual an hrem dan hi i hre lo vem ni? Nang ang misual te hi chu hrem dan chi khat chiah kan nei, kan ti hlum dawn che, min ti a. An vai chuan min sawi chak rawn a, ka dulah te min tlawh a, min hnek chiam chiam bawk a. Kristian te Pathian i biakpui thin te chu tute nge ni? An hming sawi rawh, min ti a. Ka hrilh dawn lo tih hriattir nan ka lu ka thing a ni. Ka sawi duh loh poh leh chuan min sawi sa na ting a. Ka tawngtai pui thin Pitar te khan man chhuah i nih vaih chuan midang hming i sawi tur a ni lo min ti avangin ka mite chu ka phatsan thiang lo a ni. Min sawi sakna avang chuan ka ka chhungte chu a thi nuaih tawh a. Ka taksa chu na lo lai pawh a awm lo. Chutiang chuan ni thum chhung a ruka ka inhmuhpui thin te hming ka sawi theih nan min sawi sa char char a ni. He ni thum chhung hian chaw ei tur min pe lova, tui erawh min intir thung a. Ni khawhre lova ka awm loh nan nasa takin min hrawk tuar tuar a, light eng tak hnuaiah min awmtir bawk. Isua i phatsan loh chuan i chhungte pawh helai hmunah hian kan rawn hruai ve ang, i pa in i thil tihsual man hi a tuar tel ve bawk ang tiin min va va. Ka rilru in ka tawngtai a, Pathian hnenah chuan chakna ka dil a, keimah avanga midangin an tawrh ve loh nan ka tawngtai bawk a ni. Room pakhatah min hruai a, Sharia judge a thu a, Quran an chhiar a, room chhungah chuan kan sakhaw lama mi langsar zual te ho an thu khat vek a ni. Judge chuan, Kan sakhuana i phatsan a, Islam chhuahsanin zawlnei dik lo Isa a Messiah hnung i zui a ni tia an puhna che hi i pawm em? min ti a. Ka pawm e. Isua hi Pathian a ni tiin ka chhang a. Room chhunga mite chu an thin a rim hlawm em em a. Judge chuan, Chuti nih chuan thil dang sawi ngai tawh lo ve. I hremna tur chu thihna a ni. Zing khawvar hmain i unaupa nen tihhlum in ni ang, min ti ta a. Keimah vanga ka unaupa in a tuar ve tur chu ka rilru a na hle a, ka taksa pawh a zawi nghal vek a ni. Room dang pakhatah min hruai leh a, ka u chu taksa a hliam awm phungin an lo phuar bet a, a mitte chu a sen rum a, huatna mitin min melh a, nangmah vang vek a ni, min ti a, keimah chuan inthiam lohna a nasa em em a, ka mittui a tla zawih zawih a, chhan let ka tum chuan ka u chuan, Ngawi rawh, engmah sawi suh, nangmah vanga ka tawrhna tur hi i hria em? Nangmah vangin min tihlum ve dawn asin, a ti a, ka u hnenah chuan ka pi in a ru ka Isua min hmelhriat tir dan te, Kan pu thih dan dik tak te chu ka sawi chak em em a, mahse a thin a rim em avang leh ka inthiam loh em avangin engmah ka sawi ngam ta lo a ni. Zan a lo nih chuan ka u chu a muhil a, a tuk zing khawvar hma a tihhlum tur kan ni. Kei erawh chu ka tawngtai a, Pathian hnenah chuan, Lalpa, naktuk hi ka thih ni tur a nih chuan huaisenna min pel a, rem i tih hram chuan ka u mithmuhah thil mak min tihsak rawh. A tak i ni ngei tih a hriat ve nan tiin ka dil a, ka tawngtai zawh rual chiah chuan thlamuanna in ka khat nghal a, thih thlamuanna a ni. Zing khawvar hma chuan guard te chu an rawn lut a, kan unau chuan min hruai chhuak a, pawnah chuan mipui tam tak, nutling, patling, pitar putar, nula tlangval leh naupang te thleng chuan tihhlum kan ni lai min en turin an rawn kal khawm a ni. Ka u chuan a hlau em em a, mahse mak tak maiin chhel tak khan awm rawh, i Pathian chu phatsan suh ang che, min ti ta a. Mak ka ti lutuk chu ka mittui hi a tla nghal zawih zawih a, a thusawi hnuhnung ber tur a ni tih ka hria. Amah chu tihhlum hmasak zawk tur a ni a, a dawtah kei tihhlum ka ni ve leh ang. Ni a la chhuah loh avangin khua a vawt hle a, ka ban rekna min phuarna te chu a tawt em avang chuan a thip vek tawh a ni. Ni rawn chhuak tur chu a rawn sen eng phet phet a, mawi ka ti hle a. Mi pakhat chu a rawn pen chhuak a, a lehkha phek ken chu pharin Sharia dan an bawhchhiat avangin kan sakhuana phatsan a, zawlnei dik lo Isa al-Messiah an biak avangin kan hmaa mi pahnih dingte hi tihhlum tur an ni. Allah hriatpuina ngeiin leh court thuneihna hmangin kan tihlum nghal dawn a ni, tiin ring takin lehkha chu a chhiar a. Ka u chu an la hmasa a, ka u chuan ka mitah min en a, a hlau em em a, a khur nasa hle bawk. An ṭhing ṭhit tir a, silai lian tak chuan an tin a, Kap rawh! tiin mi pakhat a rawn au a, silai chu a puak dur a, ka u chu a thi ta der mai. Ka thinlung chu nasa takin a kehsawm a. Thawk pawh ka thaw tha thei lo. Ka taksa chu nasa takin a khur a, ka u chu ka va han khawngaih tak em. Kei pawh chu min rawn la a, ka u ruang bulah chuan ka ṭhing ṭhi a, sipai paruk lai min kap hlum turin an rawn kal a, min tin a, ka maimit chhinga ka ṭawngṭai a. Lalpa, ka thlarau i kutah ka kawl tir e, hei hi ka tawpna a nih si chuan i tana rinawm reng turin min pui la, mipuite hian keimah kal tlangin nangmah an hmuh theih nan che hma min laksak rawh aw, ka ti a. An vai chuan a rualin silai trigger chu an hmet a, mahse thi tura ka inpeih reng lai chuan silai mu chuan min rawn per ta miah lo mai. Mak ka ti lutuk chu ka mit ka meng a. Sipai paruk te chu kei aia mak ti hian an lo awm a, an silai ken te chu a puak ngei a, mahse silai maw a chhuak lo a ni. An zinga pakhat chuan a silai chu a thing a, a dangte chuan an silai te chu an en dik ve bawk a. An thin a rim em em a, min tin leh a, an kap leh a, mahse hemi tum phei hi chuan eng ri mah a awm lo a ni. Mipuite chu an inhrilh ru sep sep a, Commander chu rawn kalin sipai pakhat silai ken lai chu a la a, ka hmai zawnah tak chuan min tin a, trigger chu a hmet leh a, a la puak ta chuang lo, silai chhia keng ang hlauh an ni. An vai chuan silai chu kah nawn an tum mawlh mawlh a, mahse eng silai mah chu a puak thei lo. Vanram chuan keimah hi a hranpa liau liauin min rawn pui tih ka hre thei a. Isu, ka kiangah i awm tih ka hria e, tiin ka phun sep a. Commander thinrimna hmel chu hlauhna in a rawn thlak a. Judge hmaah chuan va dingin, Ka pu, heng silai te hi an puak thei lo a ni. An puak bawk hek lovang. Hetiang thil hi ka la hmu ngai lo a ni, tiin a sawi a. Judge chu a thinrim em em a, ngun hnam a rawn phawrh a. Silaia inkap hlum thei lo a nih chuan, hei hian ti hlum rawh u, a ti a. Ngun hnam hmang chuan min tin ta a, ka thih hun tur nghakin ka maimit chhing leh a, mahse ngun hnam chu a veitu chuan a vei bung ta hmawk mai. Hmun hniah a bung a ni. Mipuite chuan mak an ti em em a, an phun sep sep hlawm a. An zinga mi chuan a Pathianin a tanpui a ni a tih ri ka hre nghe nghe. Thuneitute pawh chu an hmelah hlauhthawnna a awm a, Judge chu rawn ding chhuakin a tawk e, La bo rawh u, a ti a. Guard te chuan min kai tho va, ka mitah pawh tumah in min en ngam lo. Judge chuan kan tihhlum hun tur kan sawn rih ang a, hmun hranah kan sakhaw chanchin zirtirna thar a dawng ang, tiin a sawi. Ka u ruang chu ka va en a, ka mittui a tla a. Lalpa, engati nge ka u humhim lovin kei chauh min humhim tiin Pathian chu ka zawt a, chhanna erawh ka dawng lo. Mahse thil ropui tak erawh a thleng a ni. Zanah chuan min vengtu guard te chu an titi ri ka hria a, vanin tu emaw a venghim a nih chuan tumahin an khawih thei ngai lo. He pa hi van ten an venghim a ni ngei ang tiin an sawi ka hria. Ka taksa te chu min sawisakna vangin a na em em a, ka u thi avangin ka rilru a na hle bawk a. Mahse Pathianin thil mak a lantir avangin tawngtaiin lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. A tuk zingah chuan guard te chuan i awmna kan sawn dawn tiin min rawn la a, khawiah tiin ka chhang a, tan inah tiin min chhang. Truck hnungah bawk chuan min chuan tir leh a, khua atangin min chhuahpui a, ka rilru chuan Pathianin thihna atanga min venhim dan chu ka ngaihtuah reng a, silai puak thei lo te, ngun hnam bung hmawk te chu Pathian ti ni tih ka chiang si. Tan in compound chu kan thleng a, Tlan chhuah theih loh turin sang taka hung vek a ni a, sipai tam takin an veng bawk. Sel te tak te ah min khung a, puan phah pan te ka mutna tur hi a awm a, a kilah bucket a awm a, chu chu ka inthiarna tur ni awm tak a ni. Chu hmunah chuan rei tak ka awm a, zingkhuvar hma a kaihthawh thin kan ni a, nasa takin ni sensa hnuaiah hna min thawh tir thin a. Lungri tak tak te kan chawi a, lei te kan lai a, chaw tlem te chauh ei tur min pe a, kan taksa te chu a chau thei em em a, a chang phei chuan ni khatah chhang thawp zai khat chauh te kan dawng a, kan tui in tur dawn te pawh chu tui bal tak mai a ni thin. Ei tur kan hmuh that loh miau avangin kan cher em em a, ka nak ruh te hi a thla a lang kulh thei a, lung kan khawih nasat avangin ka kut a pilh pheng phung reng bawk. Min vengtute chuan ran tluk pawhin min en lo. Kan thlawh muan deuh leh min hrem a, tawhsual kan tawh pawhin min hrem a, tihsual kan neih pawhin hremna chu kan hmachhawn leh mai thin. Heti khawp a hreawm hian nung mah ila ka kiangah chuan min awmpuitu nei tlat ang hian ka inhria a, chu chuan thlamuanna min pe thin. Ka tanpuite zingah chuan putar pakhat hi a awm a, a upa tawh em em a, a cher em em a, a sam pawh a tuak var vek tawh. A tar tawh avangin midang aiin a tha a chak lo va, a tuan a muang em em a. Mahse a mitah ka han en chuan a chhungrila hlimna chu ka hmu tlang thei a ni. Tlai khat chu chu putar nen chuan kan intawk a, zawi te hian Isua in thlamuan che rawh se min ti a, ka phu zawk mai. Chumi zan chuan pindan khatah a ni te nen chuan kan mu ho va, min vengtute an kalsawn hnuah chuan ka kiangah a rawn mu a, Kan zinga mi i ni tiraw? min ti a, ka mittui a tla nghal a, Aw tiin ka chhang. Chu putar chu a hming chu Samira a ni a. Kum sawm dawn he tan inah hian a tang tawh a, a tan chhan chu Christian literature kan rama a lak luh vang a ni. An man tirh chuan nasa takin kut an thlak a, an hrek ril ṭam a, chuti chung chuan Isua chu a phatsan duh lo. Kan zingah hian Isua hnung zuitu kan awm nual a, mahse kan tam lo, a rukin zan laiah kan inhmu khawm a, kan ṭawngṭai ho ṭhin a, tiin min hrilh a. Chuta ṭang chuan an zingah chuan ka tel ve ta a. Khuh hmang tein kan in signal a, mi hriat lovin kan inhmu khawm a, kan tawngtai ho thin a ni. An zinga ka tel atang hian Johana bung 14 chang 27 thu chu ka hriat ve phah ta a, chu thu chu thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh u tih hi a ni. Chu thu chu ka tan chuan thlalera tui awm ang mai a ni. Zan khat chu kan zing mi Amita chu a tawngtai lai man fuh a ni a. Min vengtu pakhat chu rawn kalin nasa takin a sawi sa a, a ruh te chu a tliak phung mai a. Isua hi engtikah mah ka phatsan lovang tiin huaisen takin a la sawi chhuak a ni. Kan vai chuan ril ṭamin min hrek a, kan ril a ṭam em em a. Chu fang khat tal pawh kan ei chak a, mak tak maiin zan khat chu kan hnathawk haw hi khumah chhangthawp pakhat a lo awm a, khawi atanga hetia rawn awm hi nge kan hre lo va, kan lawm hle a, chu chhangthawp pakhat chu kan insem a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Ni sensa hnuaia hnathawk thin kan nih avangin nisa hi kan tan chuan a hrehawm em em a. Mahse ni khat chu khaw that vang lai tak hian ruah a rawn sur thut mai a, chu chu kan tui hal em em lai a ni a. Min vengtute chu ruah a sur avang chuan an thinrim hle a, keini erawh chu van va dakin kan ka kan ang a, ruah tui chu kan in a, kan hahdam sawng sawng mai a ni. Hun harsa lai berah pawh Pathianin min kalsan ngai lo tih hi a chiang em em a, puih kan ngaih lai berin min pui a thulh ngai lo. Pathian hnena zawhna ka neih, Pathianin min la chhan miah loh chu engvangin nge ka u kha a thih laiin kei ka la dam? Engvangin nge keimah min venhim ang bawk khan Pathianin ka u a venhim ve loh tih chu ni. Samira chuan Pathian thil ruat chu keini mihringte thil ruat aiin a tha zawk a, kan tana thatna tur thil a ti thin a. I u thihna pawh hi chhan tha tak a awm a ni, tiin min hnem. Mahse chhanna ka hmuh si lo avangin zan tam tak ka mittui a tlak phah a, ka u ka khawngaihna leh ka inthiam lohna chuan min tibuai thin hle a ni. Thla tam tak liam hnuah Samira chuan zan khat chu min rawn hrilh ru a. Helai hmun atanga tlan chhuah dan hi a awm mai thei, tiin. Ka thin chu a phu nasa nghal em em a, kan tanna atang hian tlan chhuah chu thil harsa lutuk theih loh ang hial a ngaih a ni a, tlan chhuah tum ringawt pawh tihhlum nghal an ni thin. Mahse Samira mitah chuan tumruhna nasa tak a awm a, chu chu kei pawhin ka ring tlat a ni, hlau hle tho mah ila. Zanah pawh chuan ka muhil thei lo va. Kan tanna hmun hrehawm tak atanga tlan chhuah chu ka thlak hlelh ber leh ka hlauh ber a ni. Tihhlum ka nihna tur ni a mak tak maia min chhan himtu chu amah Pathian ngei chu ni a, ngunhnam te tibung a, min tihhlumna tur silai te thlenga control tu pawh amah vek a ni. Chuvang chuan kan tlan chhuahna turah pawh hian min pui leh dawn tih ka hria. Thil mak pawh lantir dawn mah se. Lalpa, hei hi i remruat a nih chuan kan ke pen min ven sak la, kawng min kawh hmuh ang che, kan tana tha tur i buatsaih a nih ka ring tlat a ni, tiin ka tawngtai. A ni telin kan tlan chhuah dan tur chuan rilru a luah a. A ni telin kan tlan chhuah dan tur chuan rilru a luah a, Samira nen chuan kan tanna compound chhungte chu a rukin kan zir chiang zel a, min vengtute min ven hun thleng chuan a pawimawh vek a ni. Zan khat chu muhil tura ka maimit chhin laiin Samira chuan min rawn hrilh ru a, Naktukah kan ti dawn nia, lo inring ang che, tiin ka thin chu rang takin a phu nghal zawih zawih a ni. A tukah chuan hmar lama kan tanna hungtu bang chu kan ziat fai a, min vengtu tan ui an ruat tel ve bawk a, tlan chhuak an awm hlauh chuan a bauh nghal ang a, guard te chuan min man nghal thei dawn a ni. Tlai ni a tlak dawn chuan min vengtute chu an chau tan a, an thu mai mai a, Samira chu ka va en a, a lu a lo bu nghut a, tunah tiin min hrilh ru ta a. Min vengtute zinga pakhat chu zial zawhin thingkung a ngheng a, a dang leh chu zung turin a kal hrang a. Ui pawh chuan a thil ei lai chauh chu a ngaihtuah a, vawi leh khatah Samira chu a tlan thut a, rang takin ka zui ve nghal a, ui chu a bauh tuar tuar a, guard te chuan ding rawh u tiin min au zui nghal a, silai an kap ri thuai thuai a, mahse min kap fuh lo. Ramhnuai lamah chuan chawl lovin kan tlan char char a, khawi lam panin nge kan tlan tih pawh kan hre lo. Kan thawk that hleih theih loh thleng chuan kan tlan a, kan hah lutuk chu kan thin zawn te hi kan thawk zawng chuan a sa pup pup a, kan taksa chu a chau hle a, tha pawh kan nei tawh lo. Khawthimin a rawn zui a, leiah chuan kan tlu tawp a, Samira chuan hmar lamah kan kal char char a ngai, kan awmna hi border chhung vek a la ni si a, Kan him lo a ni, a ti a. Ni e, chawl thei kan ni lo. Hah sawi thei tawh kan ni lo. Hmar lam pan chuan kan kal char char a, khua var chhung zawng chuan pukah te, hnim buk karah te kan biru a, zan thimah chauh hmar lam pan chuan ke kan pen thin a ni. Ninga chhung chutiang chuan kan awm a, kan ril a tamin kan tui hal em em a. Ninga hnuah chuan tui luang kan hmu hlauh mai a, kan pum a puar vek thlengin chu tui chu kan in a ni. Hei bakah hian ramhnuaiah chuan berries rah te kan hmu leh zel a, chu chu kan ei a, kan taksa chu a lo chak ve leh thin a ni. Zanah chuan zankhuain hmar lam panin kan kal char char a, a vawt lutuk te chu inkuah chung tein kan kal thin a, a vawi khat nan phun sep sep a tawngtai ngai lovin a ri tein kan tawngtai ngam ve ta a. Kan thinlung a hlim thin hle. Samira chuan Lalpa kan kawng zawh tur te min kawh hmuh la, kan hmelma ten min zawn hmuh loh nan min pui la, zalen taka i hnung kan zui theihna hmunah min hruai ang che a ti a, a tawngtai a. A zan thumnaah chuan min zawngtute thawm kan hria a, ui a bauh vak vak a, kan hlau em em a, leiah chuan kan bawk khup tlat a, chet pawh kan che ngam lo a ni. Thawk pawh kan thaw ring ngam hek lo. Torch light chuan kan awmna lai zawn te chu an rawn chhun eng pup pup a, kan hlau em em a, an ui kaih lai chu an thlah a. An ui kaih lai chu an thlah a, ui te chuan kan awmna lam chu an rawn pan ta a. Min zawng hmu ngei dawn ni a kan hriat ve leh kan awmna an rawn thlen hma chiah chuan vawi leh khatah khawpui a rawn ri dur dur a, trek a tla tuar tuar a, ruah chu fang lian tak takin a rawn sur ta thut mai a. Uite chuan an hlau va, an kal thui ngam ta lo va, guard te chu a va han hun lo tak tiin an au tuar tuar a, an ui rawn hruai te nen chuan an let ta a. Samira nen chuan Pathianin min venghim a ni tih kan hria a, Pathianin kan chungah thil mak a rawn ti leh tih kan hrethiam nghal a, a ropui kan ti hle. A zan ngahnaah chuan lui kan thleng a, chu chu border tawpna a ni a, kan hlim hle. Mahse lui tui chu a len em avangin kan kan ngam lo deuh a, tui lah chu a vawt em em leh nghal a. Sabereka khuang kaih chuan min la mai ang tih a hlauhawm hle. Kan inkai a, chu tui lian tak chu kan rap ta a, kan rah rual chuan tui lian chuan min len thla nghal a, ka thawk a buai vek a, ka ka chhungah te chuan tui a rawn lut a, kan hlau hle a. Lalpa min pui rawh tia ka tawngtai mek lai chuan Samira chuan min rawn chilh a, min pawt vak a, kan ding thei ta a. Muang changin lui chu kan kan zel a, a tawpah chuan kan kan kai ta. Khaw dang daihah kan awm ta chu a ni mai si a, kan vak vai chu a ni leh ta der mai. Mihring tu pawh chu kan hlau a, lungmuang tak pawhin kan awm thei lo va, kan biru zawk zawk reng a. Zan khat chu chau lutuka kan awm laiin ram zau tak chhungah hian in kan hmu a, chu in chu te tak te hian a eng a. Kawngka chu kan va kik ta tawp mai a, putar pakhat hian a rawn hawng a, chik taka min en hnuah a inchhungah chuan min luh tir a, Hetah hian in him lo asin, mahse ka pui tho ang che u, a ti a. He putar hi a hming chu Elias-a a ni. Amah chu Muslim sakhaw vuantu a ni a, lo neitu a ni a, Kristian ten tum khat chu an lo pui tawh a, chuta tang chuan Kristian te hi a khawngaih hle a, tanpui a inhuam hle a ni. Chu ei tur min pe a, thawmhnaw hak tur tha te min pe a, a inah chuan min riah tir a, a hmel hriat chu khuaah a ruka Kristian awm te chu a bia a, chung ho chuan kan tlanbo na turah chuan min pui thei ta a. Heta tang hian thla eng emaw zat chhung chu biru reng rengin hun kan hmang a, kan hriat ngai loh mi fel tak tak ten a rukin min pui a, ei tur te, riahna tur te min pe thin a. Zan vawt tak hnuaiah ramhnuaia kan riah chang pawh a tam a, border tam tak kan kal pel a, hmun him chu kan thleng ta. Kristian te tana hmun him chu. Samira chuan kei chu ka chhungte awmna hmunah ka kal dawn a, chu hmunah chuan him takin ka chhungte an awm a, an kianga cheng reng turin ka kal tawh dawn a ni. Nghakhlel takin min lo thlir mek si a, a ti a. Kei erawh chu hmun danga kal ka duh zawk a, Samira chu ka zui chhunzawm ta lo va, kan inthlah ta a ni. Kan inthlah dawn chuan nghet takin kan inkuah a. Kan chunga thil thleng te hi theihnghilh lo la, mite hnenah Pathianin min venhim dan leh min chhanchhuah dan hi hahipin sawi ang che tiin thu min chah. Kum tam a lo liam a, tunah chuan zalen takin ka rinna ka lantir thei tawh a, ka hliamte chu ka thinlungah la dam lo mah se Isua ka vuan tlat a, school ah te mipui punkhawmnaah te ka chanchin hi ka sawi zel a. Keimah vanga a nun chan ta ka u chanchin pawh ka sawi hmaih ngai lo. Silai puak thei lo chungchang te, ngun hnam bung chungchang te, kan tlan chhuahna kan thil tawn zawng zawng te thleng chuan kimchang takin mite chu ka hrilh thin a. Ka hreawm lai ber pawha ka kianga awm tlat Isua chanchin ka sawi bawk. Pathian chu a tlai ngai lo va, a hunah chat a che thin a, kan beidawn rum rum tawh hnuah pawh a che thin a ni. Ka u thusawi hnuhnung ber, Chhel tak khan awm rawh, i Pathian chu phatsan suh ang che tih chu nitin hian ka bengah a ri nawn tluk tluk reng bawk. Pathian thil mak tih a taka hmutu ka ni a, chuvang chuan thiante u, tihhlum ka nih ni tura mak taka rawn che Pathian kha in Pathian a ni ve tho va, Kan rin Pathian hi a inang vek a, chuvang chuan he Pathian, harsatna kara min hruaitu hian i harsatna karah khan a hruai ve theih nan che bia la, i nunah amah chu sawm tlat ang che. Lalpa Isu, Pathian fapa i ni tih hi ka ring a, ka sualna te vangin i thi a, i tho leh tih hi ka ring bawk e. Ka nun hi i tan ka hlan a, ka thil tih sualah te min ngaidam la, min venghim la, Ka hma hruai tlat ang che. Amen.